Chibai u le, tun tum video ah chuan thima ka vih nun atanga par chhoh dan te a than chhoh dan hrang hrang te kan en anga video hi sei deuh hlek a mahsengin a tawp thleng a min lo en sak turin kan ngen che u a ni e. Chuan hei pawh hi wow aw thima tho a nih hi maw hei hi hei hei pawh hi nung tha dawn tawp hei hi sei deuh hlek a ngai a thima hi vawi a hnah rang hrim hrim a hi vei nawn a har ka tia. Mai a vawiin hi October ni riat ania awi hei pawh lung tha hmel tawp en teu phur awm lutuk hei hei hi ka vih hun tak chu ka hre tawh lo heng ho hi maw hei ti hian ka englo chhuak mai dawn mawn le an tha hlawm reuh tawp ta nih chu hei hi thima hi. Maw hetan pathum ka vit a umm pathum ka vih ah khan pakhat hi a lo nung a chuan a lei te hi hei ti hianin kan pek belh a maw tia lawm hrih se ka duh a nih chu maw hei ti hian hei hi ka tim a vih nun tho bawk kha a ni ta maw eng nge an en leh ila hetah phei hi chuanin hei pahnih. Pahnih ka vit a, pahnih a nung a nih chu hei tha reuh lutuk chuan hei hi lei hi pek belh ve hrim hrim hi ka duh a ih. Lo la awm leh hrih phawt mai rawh se hei a mawngah hian a chung hi a la chhuak chiah lo va maw. Tima ka vih nun ho ka zinga pakhat hi ka vihna pawt hi a te deuh hlek avangin hei hi thal han tuarpui nanah chuanin ah ka iai deuh a chuvangin hetah hianin ka sawn dawn a maw a dang kha chu a lei kha ka pek belh pathum hi ka lo vit nung a nih chu thima hi maw chuan a dang kha chu ka eh lei kha ka dah belh tawp a chuanin a bak kha chu ih khatia dah la dah hrih deuh kha. Ka tum a chuan mahse hei bik te hi a pot a hi ka vin a pot a hi a lo tet deuh hlek avangin hei hi chu report ka tum ta a. Vawiin hi November ni 24 a ni a, hei ka thihma vih nun pathum pawt thuma ka dah te hi vawiin ni ah chuan a hnah te kan paih kawlh sak a, hei pawt lian ber ami phei hi chu mahni deuh khan mi ka pe ta daih a maw chuan tiang khan kan enkawl leh a ni. Awle hei vawiin hi November ni 29 a lo ni a, hei thihma pink ka vih nun kha maw hei hei hi. A ni ta a hei hi vawiin chu ah a pawt hi te reuh tawh lutuk a a thang chak lo ang tih te ka hlau a kan report teh ang ka ti thlasik a thlasik lai hian maw chuanin hei hi ka khawih hlum em lawng chu maw chuanin ih hei a par vel a pakhat kha chu pawt lianah khanin ka dah lut tawh a hei phei hi chu hemi pawt ah phei hi chuanin pahnih hnih awm leh nghal a maw chu chu then. Then ngei hi kan duh bawk mauh mai a, kan intihlum em lo turah ngai ila maw hei hi then ngei ka duh a, pot hnih a tih turin ka ruahman a ni hei hi chuvangin vawiinah hei hi kan report dawn a nih chu ka report lai te kan en zel dawn nia aw. Pakhat zawk hi hei hi ka report dawn a ka huphurh khawp mai hei hi then darh hi ka duh sia ka then darh ka tih thih phah ang tih ka hlau bawk sia ka then darh na lamah hianin engte ka ti ang aw ka ti ka inngaihtuah nasa khawp mai hei rilru mu leh mal pawh ka la nei hlei thei chiah lo a ni tihianin ah polypot hi ka ui em em pawh a ni lo a mahse. Dah tha hei a zung te hian nasa tawh sia maw ui ka then lo mai ange tiru then lo mai teh ang a a zung te hi kaih cheh vek ka tia tih kha ngai dawn a ka ti thiang tih ka hlau em mai then lovin ti hianin ah ka dah tawp mai ang a. Ka then lo mai ang, a zung kha maw lo inkaih nasa tawh lutuk a, a zung kha ka then dawn chuan ka pawt bung vel anga khatiang khanin ti ngai dawn a, a haw dawn em mai. Awle vawiin hi April ni 13 2024 a lo ni leh ta a hei ka thima ve nun kha chhe te te hi chuan a rawn par ve teh deh thin a mahse chuai leh a hei tun tum chu hei par hi an tum ve nasa deuh hlek in ka hria a maw chuanin hei hi a hnah a hnah eh chang deuh te hlai lutuk phiar phuar a hnah in kal pel pel nek nuk te kha ang thi ho te pawh kha ti hianin kan paih a umm thima bik tak hi chu hnah te hi a thial nalh hrim hrim avang hianin paih hi chu ka ui a hei hi ka la paih lo a ni ta maw hei pawh hi umm paih ka ui deuh bawk sia a par that lo ka hlau a paih a tha ka ti bawk sia ui chung chungin hei hi chu ka han paih ta hei hi ka paih leh ngem tih ka inngaihtuah vel mek a ni maw hei hi chuan umm par hi hei ka ui tawp a nih chu hnah hi nalh ka tia han paih pawp pawp hi maw hei lai hian hei par tum hei helai pawh par tum tiang kha a ni ta ka paih ui tawp ta a nih chu hei a hnah hrim hrim pawh hi nalh ka ti a maw hei hi chu heng te pawh hi ni tho a mahse engin ka paih kawng then ta tho a hei te hi a tial tha lo em mai khan paih daih ange aw tiang khan. Hei zawk hi ka paih a hei hi ka la paih lo ta a nih chu engtin nge ka tih ang eng nge ngaihdan umm paih ui deuh bawk si par that loh hlau bawk si ang type vel khan tunah hianin ka awm mek a ni maw umm paih ang em aw hei zawk hi hei hi paih ila pakhat hi paih lo chhin ila tha ang tiraw. Ti kual vel teh ang aw. Awle hei ka thim a ka vih nun atanga ka tih lan chho char char kha vawiin October ah no sorry April ni 18 ah chuanin hei par an lo tum suar suar a hei mahni khanin hemi pot zawk hi Hi hna te hi ka paih kawlh deuh viau a chu chu paih kawlh hi ni em mawni chu aw ka tia hei a par hi maw a tam bik a chuan hei pakhat zawk hi chu hei a la tum ve siar siar deuh chauh a ti hianin a awm ta a maw hei hi ihh eng nge kan vih eh 2023 maw 2023 a ka vih kha a lo ni ta kan vih atanga a par dan a kha han tih lan chho hrim hrim ka duh vang a hemi pawh hi hetianga han rawn dah kha ka ni ta a ni maw hei hi chuanin umm hei a par chu an par ve a mahse an la buk lutuk lo deuh hlek a ni tih te pawh kha lo hre ta ila maw heng hi. Hei hi awmzia a ni e thima pink ka vih nun ve ngei a ni. Awle hei hemi a par nasa zawk hi a hnah ka paih sak kha a ni ta a chuan hei hi a hnah hi mawi em mai ka tia ka paih duh loh kha a ni ta a hnah paih. leh paih lo kha han ngaihtuah ta ila maw hei a hnah kan paih ngei ngei kha chuanin a par hi chu a lo par tha bik a ni tih kha a hriat khawp chuan ka hria a ni maw hei hi ta tang pawh hianin a hnah paih kha a pawimawh ta viau a ni hei. Tun hi April April ni 26 a ni maw? Aw lehkha kha tikhan ka vih atanga a par chhoh thleng ka tih lan na ni ta se chuan hei hi a par zawh chuanin amah bik a hi chu pot a pot te hi ka thlak anga hei aia pot lian hretah hianin ka thlak anga tiang khanin ka enkawl chho tawh dawn a ni maw kan vih a nun atanga a par. Tak tak thleng a par zeuh zeuh ang kha chuanin a par zauh zauh tho a mahse hetia par ve deuh tak tak anga a par chho a chu hei hi ni ta a nih chu. Awle chibai u leh vawiin hi May ni kua a lo ni ta a chuan hei ka thima pink ka vih nun kha maw kha kha hmanni khanin hei pot khat zawk hi a zih a hnah kha ka paih kawng ta hei ti hian a rawn par. Ta chhuai mai a ni chuan hemi pot zawk kha hei a pot te ka lo thlak a maw hmanni thlipui tliah ah khanin ih a a a enge a lo len tliak a thlipui khanin chu chu hei tah hian ka vit leh nawk nawk a hei a buai deuh a mahse ka tih lan duh tak chu umm hei hi a hnah kha ka paih ta lo a ni maw ti hianin a hnah paih lo khan ka dah tawp a hei. Paih lo khan par hi chu rawn par dawn ve tho a ni hi. Ah ah a chang tinah khan par tur chu rawn intin tawh a, amaherawh chu a hnah kan paih ngei ngei kha chuanin eng nge a par hma a, a hnah paih loh hi chu tlemin a par muang ta deuh a ni tih kha heta tang hianin a hriat theih ta deuh hlekin ka hria a, hei a then lai engte chu rawn par vul ve tho hei a lo chuai vek tawh a nih hi. Mahni khanin thli thli tleh khanin a lo tliak a chu chu ka vit leh nawk nawk a hei a nung dawn nge dawn lo pawh ka hre lo hei hi chu maw mahse hei ka tih lan duh tak chu hei rawn par ve leh chu a tum tho a ni tum chu maw mahse a muang a khaw tlai ta deuh a ni a hnah kan paih lo a kha chu maw an hei kha chu hnah kha umm ka paih deuh nual avang khan a hei a bul hei a par. Chuai lampang tawh mah mah zawk ang a nih chu tih ang khan a awm ta. A par hma a hnah kan paih ngei ngei kha chuan a par a kha a par tura kha a rawn thang chak a ni tih kha a lang ta a ni maw. Kha kha tu hemi thima pink ih chhan chhoh dan ka rawn tih lan pah a ka enkawl chhoh dan ro ro ah khanin a hnah paih a pawimawhna lai taka kha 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 kan sawi a nih chu hei hi chu a umm enge a par chuai lam tawh a par zo deuh mai hei chu a la rawn ti dawn suar suar chauh maw kha kha danglamna a ni e.